ka chanela ka lo lom le ve ka chu tun tum video a chuan san in in rem em thingtlang lama atil lova kanum theilo tila aswa lovang dol rep dan kan tilang dol ani tuna kan mu lai mek hi Dawlrep tur chin na mun ani a dol na te hi a then chuan lo lama te an phowai ma sa thina then khat ero chuan phowai kher lovin in lama te an hon thina ni Dawlrep hi buaipui hau takem engtin chengi an rep thin ti te kan ngai thla in kan thlir ho dol ani Dawlrep tur te kha in lama chuan hetiang hian tuna hian Dawlrep tur an thlik thlok mek ati hianin dol hi an la phota dol omna chu bal ania chuan kha bala khan dol hi aron om ta ti chuan dol hi an la phota akwang changchin hi an peya ti chuan akwang no atang hian ti hianin hei thlik thlok ti han an thlik thlok ta a nakina tu lan da anga chuan ni sa an pho lenga ti khanin aron ro khan Dawlrep kha aron ni to don ani sa ni te kan han bai hlur maya tuna kan hmong hian thlik thlok sai lelam ai angani kan thlik thlok sai tiang hian ema kan da zela ni te a satha chuan nili ninga vela alo ro vek dol ani thingtlang mi chhungkua tam tak chuan eizawn na na mangin Khawpui lama ral chhuah turin abekin sungoa an thon thina thingtlang lama chhungkua tam tak eizawn na ni wangin chhungkua in no pang te nen an thok suaw thina ni